El Alamein inbeihna rapthlak, Tuifinriat leh khawmual indona kan sawi thin a, tunah chuan thlaler indona kan sawi ve thung dawn a ni. Spartan General leh thlaler sihal, Sparta tih hi hmanlai Greek ho khawpui hming a ni a, a chhunga chengte chu Spartan tih an ni a, khawpui hming leh hnam hming ni nghal a nih chu. Spartan ho bik hi hnam kawlh sen zet mai niin an naupan tet atanga indo dan leh tawrhchel zir thin an ni a, an mipa puitling tawh phawt chuan ngun hnam hmanga insual hi an thiam em em vek mai a, indo hi an thupui a ni tawp mai. Thlai chin leh hna hna dang reng reng chu an bawi leh Salman te kutah an dah tawp mai a ni. BC 300 velah khan Spartan te hi mihring singa vel an tling a, chung zinga singhnih vel chu sal leh bawi an ni. Heti khawpa hnam kawlhsen hi BC 371 khan Thebes ho nen khawte reuh te Leuctra inchuhin an indo chiam mai a, hnam huaisen Spartan ho chu an tlawm ve ta tho niin an sawi. Mahse BC 146 Rom hoin Greek ram an rawn hneh thleng khan Spartan ho hi sipai huaisen leh dehkhirh ber ber an la ni an ti a ni. Sihal hi chu ramsa zo ui tiat vel fing phakar zet mai hi a ni a, a ruala khawsa chi an ni. Hetia a ruala an han hram chuah chuah lai hian a pachal chuan ngawi rengin pawi khawih tur zawngin a vak zal zal zel. Sihal ang mai an tih chuan mi pamham sawina lam a ni a, thil duhawm a ni lem lo. Indopui pahnihna lai khan British General pakhat General Montgomery chu a tawrhchel leh huaisin em avangin Spartan General tih a ni thin. Chutiang deuh chuan German General hmingthang General Rommel-a pawh kha a fin phakar leh ral rel vel a thiam em avang khan thlaler sihal tih a ni ve bawk a. He mite pahnihin Middle East oil hmun zawng zawng leh Suez Canal hmun thununtu bakah Africa ram hmar lam neitu zawng niin chua an indo thu kan sawi dawn a ni. Indopui pahnihna lai khan German, Italy, Japan te chuan kawikawm thinang thap thapa tang ho tur khan thuthlung an ziak hlawm a. Italy dictator Mussolini khan Africa ram hmasang Rome lalram din leh kha a tum em em mai a. Indopui chhuah hma 1934 lamah daih khan Ethiopia phei chu boruak rimchhia te hmangin a lo hneh tawh a. Africa ram Italy sipai te tanpui tur hian Hitler khan sipai leh ralthuam a thawn lut nasa em em mai a. Suez Canal leh Middle East oil hmunpui lak fai veka awp hmiah mai kha a tum a ni. Chung sipai rual hmingah chuan African Corps a vuah a vuah a. Mahse Italy sipai te hi an han nep em em mai khawp a. British sipai ten a sing tel lek lek hian an man leh duah duah mai thin a, an che hlei thei lo a ni. British sipai te chuan German leh Italy sipai tan hmun te chu an laksak duai duai mai a. Hitler-a chuan a General chhuan tawlawl, General, General, Rommel-a a tir lut ta a. 1941 February thlaah Africa-ah a thlawk lut a. German High Command chuan 1941 April thla ral hma ngeia Libya ram state pakhat Cyrenaica lak leh dan tur plan siam tura thupek a ni nghal a. Mahse chutia plan pawh siam ta chuang lo chuan British sipai tanhmun te chu a bei nghal ta rum rum mai a. British sipai tan pawh tawlh kir loh theih a ni lo. An inring hman thlawt lo a ni ber mai. German teng Panzer rual chuan an han nuai zui ta tak tak mai a. Silai kah an thiam si. British Sherman tank te chuan an ngam lo hle a ni. Heng German Panzer tank te hian hla tak thlengin meialh an puh chhuak thei a, trench leh bunker a ṭan hmun khawh tan a hlauhawm em em mai a ni. Mahse eng emaw tia hmelma lamin an gas bur an kah fuh vaih erawh chuan German tank pute tan chuan a nung chunga inrawh hmin a ngai ve thung. Thlahnih chhung lakin Africa hmar lam khawpui lian deuh deuh chu an la fai an la fai nghal vek. Egypt ram chhung thuk tak an lut ta a ni. Hei hi The First Battle of El Alamein an tih chu a ni. Alexandria pawh kum KM 60 lek a ni ta. Hei hian Hitler-a a tilawm em em mai a. General Rommel-a pawh Field Marshal-ah a rawn kaisan tir ta a. British General Auchinleck pawh a zam deuh a ni ang. General Harold Alexander-a'n a rawn thlak ta a. Sawi tak angin British sipaite chu an hnung tawlh leh ta duai duai mai si a. Chutihna ka lai chuan 1942 ah British Eighth Army Supreme Commander General WHE Gort chu a chuanna thlawhna German fighter rualin an beih rawn a, an kap thla a a han boral bawk nen. Prime Minister Winston Churchill chuan a General chhuan vawr a huaisen leh tawrhchilh avanga Spartan General an tih mai. General Montgomery chu Eighth Army Supreme Commander atan a rawn ruat ta a. Rommel atan pawh han ba hmun pal liam mai mai chi a ni ta hauh lo mai. Sipai leh teng a han chhawp kual vel dan atang chuan amah tluk thova fing phakar leh ralrel thiam a hmachhawn tih a hre mai. General Rommel-a pawh a zam deuh a ni ngei ang. Hitler-a hnenah teng 250 tal thawh thawn belh turin a dil a ni. Thla leh ram reuha indo hi chu hmun dang indo nen a danglam em em mai a, tui in tur hi a pawimawh lehzual a. Ralthuam leh sipai tam engang mah se tui sik an tlak cham ngat chuan patling thankin mise hel ber ber tan pawh inpek mai a ngai thin. Heta Rumela leh Montgomery sipaite inep pawh hian Thlaler hmun tam takah ralthuam ei tur leh tui an thuk ru nghek nghek mai a. German lam ringawt hian landmine nuaih nga an kam an ti. Khawlum zia kan hriat thiam theih nan tank mudguard chung zawlah hian hriak an han chulh mawm a, ar tui chhuke in an thlak a, a hmin nghal zung zung thei a ni. Mei ngai miah lovin ar tui a kan hmin theih a nih chu. Hmelma bum nan ration kudam lem hmun tam takah an siam thleh thluah bawk a. Motor lem thlawhna tum hmun lem, oil pipe lem, tank lem te chu hmun tam takah hmelma bum nan an dah teuh mai bawk a. A tak tak ho chu thlawhna atang pawha hmuh theih lek loh tur hian an thuk ru fai vek thung. General Montgomery sipai te hian tank 1200, laipui lian 10,000 an nei a. Sipai pawh nuaikhat singkua leh sangruk vel an tling. Thlawhna hi chasarih vel an inchhawp bawk a. Rommel hian chiang takin tank zang zanga 40 a nei tih hriat a ni a. Hitler-a hnenah a dil belh fo a dil belh fo tawh a, thawn pawh a rawn thawn belh ngei niin British intelligence lam chuan an report a. Engzat chiah nge a neih hriat a ni lo. Laipui hi 10,000 vel bawk an nei ve a. A sipai hi British lam zat ve deuh hlek, nuaikhat 10,000 leh 6,000 an ni a. Thlawhna hi 400 zet an nei bawk a ni. Mahse German tank te hi an tha chung chuangin a enkawltu ten an thiam em em mai a, kan sawi fo tawh angin an laipui te chu a kah a dikin a kap thui em em bawk nen. Tlem zawk tih vanga han nu thuri zuam chi chu an nil kawng lo mai. Mahse British lam hian an tam hnehin ralthuam an ngah em em mai a, indona reng renga bei hmasatu ni zat zat thin Rommel tan pawh Bengsika ngaihtuah a ngai takzet. Khawvel lawng kawng pawimawh, Suez Canal leh Middle East oil hmunpui a thunun theih loh vaih chuan he indopuiah hian German in hnehna a chang ngei ngei dawn tih sawi ngam a ni dawn lo a ni. Hetih lai hian Europe lamah chuan German chak vang lai tak kha a la ni ngei mai a. Russia ram lak an tum pawh beidawngin an lo kir leh tawh a ni tih Operation Barbarossa kan kan ngaihthlak tawh kha. Mahse tun tumah hian German General zinga dehkhirh ber mai chu British Army ten an hmachhawn a ni a, ralthuam ngah zawk vanga hnehtu nih ngei ngei tur tih a chiang lo reng reng a ni. Thlaler indona rapthlak chu 1942 October thla ni 23 zirtawp zanah chuan British General Montgomery chuan an laipui nei zawng zawng chuan German sipai ṭanhmun te kap tur chuan thupek a chhuah ta a. Laipui 10,000 rualin a han kap ta tak tak mai chu a thawm a nain a rapthlak ngei mai. An thawm rapthlak dan chu eng thil nen mah tehkhin theih chi pawh a ni lo. Laipui pakhat hi sipai 14 atanga 20 velin an buaipui thin a, a mu pakhat pawh hi mi pakhat tan chuan chawi tham chawi tham fe a tling a, a mu lo pe zar zar tur pawh hian mi paruk tal chu a ngai ang. A chambara lo lawt zung zung tur te leh A cheng hi hrui hmanga pawh per a ni thin a, chumi pawt pertu pawh chu a hran hlakin an awm a ni. Hmanhmawh lutukin an lawt zung zung anga chat lak awm miah lovin an kap char char tur a ni. Chutianga laipui 10,000 lai han kah zar zar chuan a thum ri vung vung ringawt mai dawn a ni. Romela sipaite pawhin an rawn chhang let rang hle a, a tuk khua a lo var chuan German Panzer tank rual te chuan hma an rawn tawn ta tak tak mai a. An tlem zawk hle na a, British tank te chu fuh tak tak hian an rawn kap siah siah mai a. British sipai te lah chuan hnung tawlh an tum der si lo. Hma lam pan ve ve ta chu le, intawh chilh hun awm lo thei hek lo. Hmun leh hmunah chuan an inkap tawn ta siah siah mai a. German lam hian heavy machine gun an ngahin a mu te lah chu an han ren lo nasa ropui mai si. Thlaler ni sensa huam maiah chuan silai mu a vei tawn khat tlat a ni ber mai. British sipaite chuan tunlaia LMG kan tih thin hi an hmang nasa hle mai a. German ho hman nasat ber chu MG 42 ho kha a ni awm e. LMG lakah chuan tha zawk tak a ni. Thlalerah pawh phaizawl han inphenna tur lung to lawt chhe te mah awm bawk si lo ah an han inkap tawn a ni a, a tu lam ve ve pawh an tlu zawih zawih mai a ni. A grenade leh 2 inch mortar hmangin chat lakawm miah lo hian an invawm tawn pawp pawp bawk a. German lalpa Hitler-a thupek lah intawlh kir tur a ni lo tih a ni tawp mai. British sipaite lah chuan tawlh kir an tum miah bawk si lo. Inpawm chilh loh theih a ni ta lo, sipaite chu hmun leh hmunah an inpawm chilh ta nuaih nuaih mai a. Thenkhat laifei hmangin an lo invit tlang pawp pawp mai a, a then lah suah dur leh bawng tuthlawh hmangin an lo inhlap thal tawp tawp a, rifle-a lo inchhu awr awr tawk lah an awm a, silai khu nen, bomb khu nen, vaivut khu nen, hmelma leh ral pawh hriat hran theih lo khawp hian a ku luih luih mai a. Heti laia El Alamein hmun chu cyclone thlipuiin a nuai ta emaw tih mai awl tak a ni. Laipui puak ri, grenade, machine gun bomb leh mortar puak ri te chu chat lak awm hman hek lo a ri thum vung vung ringawt mai a. Thlawhna te lah chu vansangah an inbei nasa em em mai a. Tum nei tih hriat tak tak hian chak tak tak chak tak takin an thlawk bawk a. German Stuka dive bomber te chuan British tank leh motor awm khauh te chu fuh tak takin an rawn bomb alh zuai zuai a. Royal Air Force pilot te lah chu an huaisen em em mai a. Hlau miah lo hian German thlawhna te chu an um zuiin an kap thla nasa hle. Ni 13 chhung chhun leh zan chawl miah lova sipai nuai nga zet thinrim thih ngam tak meuh meuh a, an han inkhuai nuai hnu chuan tuma bawi sawm leh enkawl hlawh loin German leh British sipai te chu an thi kawi nei nuai tawh mai a. British sipai a sing tel teh meuh te chuan England ram an thleng leh ngai tawh lovang. Hliam lah chu hmun tin maiah chuan an rum chur chur tawh mai a. Tank motor lian, jeep leh laipui lian te chu tu ta zawk nge pawh hriat hran thei loh khawp hian Hmun tin hmun tangah chuan an darh ngei nuaih mai a, kangvar hmang khawh laia chahal ang mai hian hmun tin maiah chuan an kang khu vung vung hlawm tawh mai a ni. German sipaite hi thupek a khauh bawk a, an tang ral raih a ni ber mai. Laipui lian sangkhat lai mai chu chhan hrang hrang vangin a hman theih tawh lo va, tank zanga pawh hman leh tlak reng reng lo tur hian an che darh pheng phung. Half truck leh sipai motor lian te chu hmun tin maiah an darh nuaih nuaih tawh bawk a, sipai pawh Singa leh Sangkua dawn lai chu thi leh hliam an awm ta bawk. Field Marshal Rommel chuan a sipai te chu a tawlh kir pui lo thei ta lo. Sipai leh ralthuam che bang ho chu an tawrh kir leh ta hum hum mai a ni. British lam hian an tam hneh bawk a, an hneh hram a ni e. Zat leh zata inbei ni ngat sela chuan British lam hi hnehtu an ni ngei ang tih sawi ngam har tak tur a ni. War historian te chuan General Rommel-a ralrel dan leh sipai chhawp kual vel dan hi a fuh hle zawk niin an ngai a ni. German sipai rual chu Tunisia rama Merit Line kulhpuiah inhumhim tur leh ṭanhmun siam ṭha turin an tawlh lut ta a. British lam pawh hnehtu zawk an ni na a, sipai singkhat leh 3000 chuang chuan nungdamin England an thleng leh ngai tawh lovang. Tank phei chu 600 dawn lai an hloh a ni. He indona hi war historian tam tak chuan German thapui chhut chhiat a nih tanna ber niin an sawi thin. Mahse 1944 June ni ruk, D-Day an tih tangrual sipai nuai sawm chuang German laipui leh machine gun hmachhawn hmasatu tak chu sipai nuai khat leh 6000 vel rual Normandy vaukama lawng sanga rualin an phur luh tum kha German sipai chakna thapui lo chhiat tanna zawk chu a ni tia sawi pawh an awm tho mai. Tunlai khawvela mite bengkhawn khawvelin a ngaihven em em leh USA meuhin a hum em em ram ni mek a ni a. Keini Kristian te chuan kan Lal Isua lo pianna a nih avangin ram thianghlim kan ti deuh kher bawk a. He ram hi Abrahama hnenah a thlahte pek atana Pathianin a lo tiam tawh ram a ni a. Aigupta ram atanga luah tura hruai chhuah niin thlaleh ram zau tak an pal tlang a, chumi hnuah Josua hovin an luah tan chauh a ni tih kan hmu. A hma chuan luahtu hmasa hnam tam tak an awm a, chung mite chu hnehin an kut ata chhuhsakin an luah lan a ni ber mai. Kanaan ram an luah atang hian roreltute rorelna hnuaiah rei tak an awm a, chumi hnuah lal ram in an awm a, lal an neih hmasak ber chu Saul a niin. BC 1020 velah a ni tan a. Khat atang khan lal inthlak chho zelin lal pathum an nei hman a. Heti hun lai hi United Kingdom of Israel and Judah tih a ni nghe nghe. Chuta tang chuan an ram chu kehchhia in chhim leh hmarah an inthen a. Hei hi BC 930 vel bawr anga ngaih a ni. BC 723 bawr khan Assyria lalin Israel lal a rawn hneh a, heta tang hian sorkar angin a awm ta lo a ni. Kum BC 597 atanga 586 kum July khan Babulon lalin Jerusalem chu a ti chhe a, Judate chu salah an tang a. Persia lal Kura thupek angin Judate an rama kir phalsak an ni a, Jerusalem kulh chu an din thar leh nghal a. Mahse a hnu kum BC 333 vel khan Greek lal ropui leh rothap chak zet maiin Judai ram chu la lehin a awp zui ta bawk a. Chumi hnu kum BC 65 bawr khan Antiochus Epiphanas-a'n Juda-te a ti duh dah a, an temple-ah vawkte hlanin an tihbawrh ban sak avangin Maccabea hova helna a lo chhuak a. Kum 25 zet an inbeih hnu chuan Juda lal ram thar Hasmonean dynasty an tih chu BC 43-ah khan an rawn din leh ta a ni. Kum 2000 chuang lai chu sorkar hrang hrangin a lo awp bet hman reng tihna a nih chu. AD 70 vel khan Juda te an hel a, Rom sorkarin Jerusalem a tihchhiat sak vek a, an thah bang salah an hruai leh vek bawk a ni. Chutianga hun harsa tam tak paltlang zel chungin hma lam an pan chho zel a, an nun chu indona hmuna sei lian emaw tih mai turin thinthi pawn an awm meuh lo chu a ni ber e. Indopui pahnihna hun lai pawh khan Juda mi chu maktaduai tam tak suat an ni a, ram thianghlim an tih hmun atang mi sang tam tak hnawh darh an ni bawk a ni. Kum 1922 khan British enkawl hna hnuaia awm turin League of Nations chuan a rel a, 1948 khan independent tak tak hi an pek an ni chho ta a ni. An ram hi tlang ram a ni a, ram tha leh zau tak Bible-in a lo tih ang khan A ram chawmtu ber chu Jordan lui kam phai ruam hi thlai chinna a ni a. An ramah hian Dead Sea tuifinriat zawlaia feet 1290 a hniam zawkah a awm a. Hei hi khawvel hmun hniam ber a ni nghe nghe. Tin, an ramah hian thlaler ram ro a awm bawk. A ram mihring tam ber hi Mediterranean tuipui kamah an khawsa ber a. Tel Aviv hi an sumdawnna hmunpui ber a ni bawk. A rama chengte hi Juda tih an ni ber a. Mi fing tak tak leh awm hle hle thei lo, indo ngaina tak mai an ni. Independent an hmuh atang khan khawvel hmun hrang hrang, Europe, North America, Middle East, Africa atang tein Juda ho hi an ram sorkar tharah hian pem luh phalsak an ni a. Sorkar naupang tak ni mah se, lehkha thiam leh kut them thiam an tam a. Mi thiam leh fing pui pui pawh hi tunlai chhanah chuan a ngah ber pawl an ni hial awm e. Motor lian khalhtute pawh hi degree nei chin an ni deuh zel a ni. Anmahni an huaisen em avang hian tun thleng hian eng ram mah hi an hlau tak tak lo ni berin a lang mek chu a nih hi. Israel ram ei leh bar zawnna kawngah leh sipai lamah hian USA hi a lut thuk hle a, an sum hnar hmuhna ber pawh USA-a Israel mi hausa awm ho hi an ni. Heng Facebook hmuchhuaktu Mark Zuckerberg te hi a pa chu Juda Juda a ni phawt a, Google neitute pawh hi Juda mi tho. USA-a film industry lian heng Warner Bros, DreamWorks, Columbia Picture zinga 80 vel neitute hi Juda mi bawk an ni awm e. America leh khawvel huapa magazine rintlak BBC, ABC, New York Times vel neitute pawh Juda mi bawk. Tin, HBO, Star Movies leh Sports Channel tam tak heng laia kan lo en kan lo en thin te pawh hi a neitute chu Juda ho tho an ni. Tin, an rama company lian tak tak nei leh sumdawng hausa tak tak te zingah hian Juda hnam an awm nual avangin USA chakna hnar pakhat chu Israel hi an ni kan ti lo thei lovang. Hei vang tak te pawh hi a ni mahna le. USA hian Israel hi a tan em em na chhan leh an khawpui atana Jerusalem puana Tel Aviv atanga Jerusalem-a an embassy an sawn tak hialna chhan te pawh hi Juda mi tel lo chuan an ropui thei lo vang a ni kan ti kan ti lo thei lo vang. Sawi tur tam tak a awm thei awm e. Kum 1948-a independent an hmuh kum atang khan. Aigupta, Jordan, Lebanon, Suria, Iran leh Iraq ten tangrualin Israel hi nuai bo an tum nghal phat a. Jerusalem khawpui hlui thenkhat phei chu Israel hian a chan nghe nghe a ni. Mahse kum 1956 khan Israel in Gaza bial leh Sinai Peninsula te a la ve thung a. Ni ruk indona 1967 ah khan nasa takin Arab tangrual hian bei mahse Israel hian Golan Heights, Suria ram a chhuhsak a, tin Sinai a la bawk a. Chu bakah West Bank bial leh Jerusalem chu Jordan sorkar a lak let sak a ni. Amaherawh chu Aigupta ram a lak then te hi Aigupta President Sadat leh Israel sorkarin 1974 a Camp David Agreement inremna vang khan an pe let leh a ni. He ramah hian Arab Palestinian Refugee an tih mai, hel pawl, PLO ten an hotupa Yasser Arafat a hovin Israel sorkar hi an do reng a, Israel ram atanga independent sual chhuah an tum chuan he ram hi a tibuai em em reng a ni. An ramah hian Kristian te hmun pawimawh a tam a, chuvangin tlawhtu an tam thin hle a ni. Tourism department lian tak an din a, he department hi an ram sum hnar pawimawh tak a ni bawk. Tunah chuan sorkar thang duang tak ni mah se, an hma bak hi a thim ve viau chuan a lang bawk si a ni. An thenawm ram pakhat mah hian an mil lo va, tin an rama PLO te hian Israel ram hi chhuhsak an tum ve reng a, a bik takin Jerusalem hi an tin zawn ber a ni bawk. Israel ho lah chu an ram hi hloh leh a, mi kuta a awm dawn ai chuan engmah tih hreh an nei tawh lo va, warning pawh awm em em lovin amah rawn beitu chu mupuiin a deng dawt zel ta mai bawk si nen. Indona hmanrua siam nasa tak an nih avangin USA pawh hian a tanpui nasa hle a ni. USA siam Israel-in a lei tam zawk pawh hi a nihna takah chuan USA-in an rama Juda mi a chhawrte siam an ni deuh zel tho a ni. Anni Israel te lah chuan USA-in a tanpui tlat dawn a ni tih hre ru kar chungin Arab ram tangrual lakah hian an zam chhin eih lo a ni. USA leh Israel inlaichinna hi thuk tak a nih avangin a ruk tak chuan anni pahnih pawh hi an inhlau ru ve ve tho a ni. Israel ram hi kum zabi tam tak atanga an homeland an pu Abrahama te, Isaka te, Jakoba te hun lai atang daih tawha Pathianin a pek ram Babulon sala an awm lai pawha an ngaih em em. Aw Jerusalem, nang ka theihnghilh che ai chuan ka kut ding lam hian a thil thiam hi theihnghilh vek rawh se. Ka hriat reng loh che chuan ka lei hi ka dangah bet tlat rawh se an lo tih thin ve ngat kha nia vangin engti kawng zawng mah a tihchhiat leh ram dang mi kuta hlan nawn leh hi an tum tawh lo bur mai a ni. Chuvang chuan Zawlnei Zakaria lo sawi lawk angin, Ngai rawh u, Jerusalem chu a vela mipui zawng zawng te tan ruihna novah ka siam ang a, Jerusalem hualnaah chuan Juda tan pawh a ni ve ang a lo ti ang khan, tunah chuan a ruihin kan rui sup sup mek a, khu hmunah ngei khuan khawvel indopui pathumna chu a la rawn inṭan dawn a ni. Engpawh ni se hmalam hmun chu sawi lawk theih a awm tlem hle mai. Hunin a rawn keng chho zel ang chu tiin i lo thlir zel phawt mai teh ang.